Voin chu ka fa school kal tur ka han shoi do na hei eh hoi maro LM Computer Institution chang urkon luang mual computer zirna hmunpui rin ngam le rin tlak changkang boxia hian diploma in computer application DCA le accounting tali ate hian admission kan hong meke sarkar nadil turin computer certificate kan ne ngai ta a nakina computer certificate a buai na itolong na turin LM Computer Institution ange hian computer zir turin admission ron tive nge ro le ton lai chu kan no scooty collect swak ver me hei ka bike kha ka shal ta sia bike dang leina tur kala nei bai box si lawa kan no scooty in ti hian kan right me ni hi point po hi soi tong khang ka fapa school kal ka han thlanga chuan headlight thla vel hi kan veng kong hi an siam chho mup to headlight bor vel te hi phut dup mai amaro chu nakina kong tha kan la nei tu na tur zo ka nia kong sir te hei ka veilam te lei vung nen alo om ter tur mai kai te hi an nor khona a thani chu hei an metal ti deuh to hetlai vel hi la norma me kania St Andrew School bul vel khani lai hi road roller tenen JCB tenen kan lom chu maya school kal run suai ve tenen duang han man ho chu har khop mai e sir vel te hi lung kong siam na tur an da vum thur lom maya high school tan phei chuanin kong siam lai vel hi nin om ve viau in ka ringa amaro chu kan zawai ta na that na tur ania hetlai vel polo cham dur to mai hetlai hi chho eu om na lai lom te kha nia amam chho zun mai anuam do ne nakinan siam zo hunan phei chuanin mam takin nuam takin kan plan thei do na ma ka kan sot beu reng mai motor hi awi om thin khop mai hetlai vel te poi hei lo mam zur to me ma se chen lai chun la khoi em lawa khatlai vel po kha tun ma kha nin hetlai chho ul lu tu ka hi nor niam ani to boka hetlai hi tunan chuanin le mina zia dewa ma ka chun chho ul ve ni hetlai po kha motor dang ne na hanin to loi deuh chuanin tlan chhuale mei don hianin car tan phei zum boi thlak thei kho mai phiat tuar zel me tlan chhuale kha har thin ani tian changur kon kan thleng thla trepa kading lama mi hi section house white section house kha nia tunang la same ka heipo changur kon kan thleng thata so hei kading lama mi hei LM Computer Institution ania computer zirna mun nuam le changlung takania changkang boka zirlai te tan ham that na tam takan pe bokani computer in zir du ni zuanin lo pan ve ngei ulati kan soi le shamani e abak vel ka chuka kata headlight chal tlang chho hi tui pipe kum tur vel kha vel awang khanin kan zam chho mu zela an phu pipe an phum vel te po pipe an phum vel te po an ti lan zuai kan bu dewa ti hian kan tlan chho zelang ta hi chal tlang chho ania Mount Carmel School a kan thla don ani hei kan zam tran der mai lelam ai lu chok
aron suk thalam le a chholam panga hi in lu chhawk hi ngai ve dewa aizol North Division PHE lamina bua khanna siam ang khania hei then chu kan zam ti sharang hian hei ron overtake le pop thin me an man mo na sadau bi kan nge yang chu tiang zo ngai sak me yang ya kan tlan chawa ka in no chho de mop pa ma se in ho hlai thai pho ni lo ma mi te ngai chang a tlan ve ze la hi angai be ni chu mi ni lo chuan chu khalam pam ni china soi tuang khan man ho fal bi lutuk angan te kha min lo nga yang ti ka lo oma school no pang pur ve thak thawon de mi dang po yan kan ding laman hianin aron su thalam pang a hi tian rut tlan thla ve zel boka ong sira motor lo in park bok nen bus ki ron su tha pakhat ron overtake le ki chak lam panga hanin no maya kan man ho fal big thin khop mai min ron nai chil khop maya ong sira motor park hianin na satakin traffic hi chu ati tot ve deuh chu ni thina amaro chu kan kong in zero miao hek big lowale ti to mayang tiang han plan chho ve bek zela di hi kanin ho chho ve bek aron plan thla de chuan lang chiang hlom khopang le chal tlang lama school no pang suai tur tan chu tle ma chu ha de kan ngai ni chu mi ni lo chuan hei etlai pipe Phum chung chu heti deuh rang mai hi ani mel khop mai lai pui tlang lama tlan don lai kong hi a chho ro pui mai sia te bok sia four wheeler an ron lut thave reng bok sia kan tlan du lo ringota chal tlang lam pang kan thang ringot beka amaro chu tran ma chuanin kan thleng ve man turan nga yang hei pakhat ron overtake le pop mai thina kan man ho fal thin khop mai kan ma mi ten ding thupa ka thai takamotia ron overtake pop chu kan sim thei lem lo ani amaro chu ram dang ngai tua chuanin kan zia phiana ram dang ngai tua chuan kan zia han ti do ni la kan kong hi heti hi nia a zau lem lo ani ram dang state dang han khai khin thei ringot po hi ni thin lem lo kan kong te han zawin han zal nuam sela chu tiang chun te mina zianga chuan chuan hei double lane mai ania state danga pon overtake tholom tia ke di rama lo ti ve lo in hem na man ri ngot po kha fu dar lo ani khai a khuar de ani mo khatlai chu an ron tang chot mai ron su thalam pang poi tlan hi a boi thak don tho ani hi suk lam pang side lam pang hi chu hei off road ani ringot mai kan tlan tuang ve ta dewe chuan khilai chak vel ki ang khoi ni dong ki kwal lai vel ki ang khop mai kan hian kan in thak khom le do ni mo ani thak khom le dial dia di la bus ruala han tlan bak a hi an wam mi alo del ru hin wam lo aza thak ni engot khil vela han patek zeu ila an wam mi alo hetlai hi ni hin lo khoi en lo pum bup mai vinci in kong lai chapol la bo lo zong hi kan nei hi chu ni hei kan zawai ta na that lan na tur ani tho box sia hei kan do sam chu ngai ni hi tlan zel pop mayang
kan tol sak ve deuh a hma ai ka chuan hei ron lut thla tur lampang ti hian an lo zam ve thunga lai hi an ni pawh hei an lo in nghak khawm thup mai kal lamang khan an ni chu hei ron overtake pup pup anom ve lo ang khawp mai two wheeler pon ding ho dial dial man mo fal bi kan ve lo ni hi amaro chu han chui tak tak chuan it man mo vek chu niang a moi lo em awang le mi ding thuk kara vain rol che na kha an za ve de uwang aniang ti khian thatakin an in tlar ve mai ani ti hian chal tlang dor kon chu kan thleng chho ani deuh ber mai an zam tak tak lai kha chuana fa te chuk tira ke in chho me ro ti kha ril ruang khan oma a thil dik khan i vek bi box si lawa a ngai nga khom le lok don ani ron chuk thalam pang te chu sei tong han lang chiang ve khopang kan dua kan balak pi kan ni lem lawa holo tura nga yang do phone kan thleng chho te der mai tal tlang chho tlan chung lek porei khop bai hian a buai em lo na tle ma free da wan hi chuan hei akarang kan hanin sepa atlang puin two wheeler te akara inze mai a hi chu awal sama akara inze to nuwa ron overtake pup pup ang chi hi chu moi lem lo thing khop mai man mo theu theu mo kada na tur peng kan thleng ve don tai an tlat luang khop mai ti to mai ang kan zam talo par mai ka tlan na lama tlan lo sam ro tlan lo ta lo mai a chak lok ki Mount Carmel School chuania kan drop lok ange ka thunga chuang pa te hi kan thleng ta I saw Ruben. He's coming up. Ruben is coming up. Đây nó tụi vậy ôi tụi ơi thì khán cái chú cái lán hoa lệ nó mày đón này thì hiện còn lán sầu hi nôm về đấy nè à chang chuan hetlai hi chuk thak thei to lo nia heta veilam pangan khanin hetlam lo lam konga khanin kan tlan kuala so ta min vokwal ti thina amaro chu voin chu rutlan chawat tam vak lo wangin kan tlan thabe le popa zam na sakho mai hei tiang kanin nga khom le bek do na pa ang ve lan lo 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 chep palam kanin ha khom le ta bek mai in ron ho chou ni en ti gen ron ho chou sâu xa anh đi ron lút tè ro xem yên tâm trai em đừng có khăn scooty dậy tao rồi anh đi ô cái phố cái khẩu thầy xì lâu luôn đuôi này cái hình hụt lậu mày à xe mà vẫn ôm hậu trí nữa cái trang cam pasal này phai là man ôm vàng vâng à anh rồi hốt số này đông cả
ani po kha bullet rider ania pasal anei ta ko bang khalin phai laman ta chak chara tun kha gan voi khatin pu le na ni kha zam du rum thin ve off-road ta katlan pe lawa he lai pui tlang lama katlan do ni hetlam pang hi lai pui tlang lam pan da ni ya chan maria kan suak thale do na yang kan tlan zelanga hetlam pang kong po hi lian lem lawa ma se thapian nei he katlan khat kho maya kong hi ka chiang lu tuk bik lo katlan khat em awangin kum khata hianin poi khat poi katlan nge mo ti vel ani chu vel chu ni katlan ngai lo khop nei mani kal lo na lam pang hi chu a kal lo thai ve ko maya tuna po hianin tlan chu katlan thin nge maya ka chiang bik lawa ka ma mi te hi ka zui ris ve do ni ka chuana dik lo deuh le ka let le mai ang ma ro chu bo na tur om lo ai zol kha chunga bo na tur khoya ma om lo chu ka ma to ani kong hriat lo an te han tlan pop mai la khoya nge kan chua do ti hi khoi lai kong em hi chu kan po don nge hi ner got kong lo top te ni le kan let le mai ang mo kha ni mai kan tlan chho zel danga lai hi PHE head office ning ka hri helai ti han ngai mai chuan kan tlan na lai hi a ti ka nge mo ti ka ngai tua rum mai a ka mami ta kun zui zel phot mai la kan chuak thla hrim ka soi tong kha din katlan khat ani tlai bor hi katlan khat kho mai kan suk thak po hi tuna kan tlan thla po hi akong hi chu tianga keima na han hriat lok na ang chi kha pakha ma om lo katlang khat ve khop mai chu tiang vel chu ni ka ma mi ta ku ka zui thla zel mai do na ka chuak hrim hi ni rongot kallama ka soyang khang ku four wheeler an ron tlan thla thina ku tianga hanin to khuadin boi thak ve zek zela akong hi alian si rawa four wheeler pakhatam ron tlan thak chuanin side impact fe khanga thin ni tian two wheeler ron tlan chawa kan pa four wheeler tlana kan man ho thai pak ko ring lawa motor pakhat leng tok ang vel ania two wheeler tan one way adi lawa niang motor tan hi chuan one way ani anga chu thalam pang chau hi noma ron chho lam pang hi nom lem lawa yan han tlan thave zel pot nei la khoya ma chuan kan chuak hrim chan maria chuak tur ania chan maria ka chua lo tak le chan mari ka zong le ngar mayang chu tiang chuan ka in huam ani ma kan zam back ta e anh ha khom le shat mayang kong hi te viau ka ti to kha motor pakhat leng to ang ve la dia tu ila ron chho ko hi motor side ve ang ai zel kan ti khamo ko ti ang vel kha ni lo chua ni hau le ya ui da zam thei do ni yan ka han plan ve le bek kan tlan thui lawang rak khop mai kha po kon overtake le tapop mai atlang thei don lo wang ve school no pang pur ho hin khong ai thak tlai lo om ve tho boxi pa te ngai tu anen thei chuan amaro chu man ho fal tan thei chuanin azia ome
ai chu ka man ho vak to lem lo a ho lam pang chu hian ka in to thabek beka u to ku ti chuanin ka hre thiam tai hetlai kan thlan thla ki chung ka hre thiam be line pakhat lo traffic lo le tiang a tlawm ngai hi kan om hi ngai ani sumi ni lo chuanin jama kan tang ngek mai ang bo ti chung ka hre thiam to chan maria kan chuak ngei don hi ni top engang pon tlan sual tum mai la chan maria kan chuak ngei to lo Kawng chu a chuke chuk lo we soi lo tu chan maria kan chuak don hi ni top mai ni mo nga khom le hretang high school no pangte deadline hianin an kal reng boka tlan phim kong ate sia tlan phim khur ve deuh chu ngai tho school no pang te civil mi hrim hrim te headline vei wa kan om ve reng boka kong line chuk na men ro pui sia mo headline hi boka tiang an tlan thla kan zui thla ve bek le ni hi bek ti hi kan war khop ma lo ni bek mai ro se a chuke tiang vel kha ni putlain ko gain ha khom le shet do nem niang in ha khom mi la poi hle ne ka man ho vak to lo mi dang phan ho tam tak an oma high school no pang phur te anom boka ani point man ho to kho bang kan thlem po kha din amha em to lo ni tu nine dark war trap to an man mo bia wang an bil ru suan chuti ni rual chuadin to chunga mi lo din thu nakara an double overtake han bia mai kho chu amoi lo an ti ve ngan ti lo ve sham ani karing khawa chan mari kan thleng thale ta chan mari ko thleng thale do ne traffic point of na vel kha two wheeler hi kan tam kho maya hoi muna point two wheeler hi kan tam ani ti hian a hu hawa right club kan ni ringot mai scooty club right kan ni ringot mai tian te zuaden drill ru han nei la scooty khal te hi an nuam phian zel ania tuna kan tlan na vel hi chan mari biakin bor vel ania lai ku azam vele du deuh bok ke hi veilam pang kan ngar to nge taxi ka ron tlan ma thei khop maya ala nger thlai thei lo mi hian kan nger ve ngar to nge ka tlan da lam pang pura ni sia than khatan hi zuadin lu hanin chu ve da urup ngai chang te po hi om thina ama ro chu alo luak chua ka lu vat chu hel pung a hi amoi vak lem lo amoi lo ani top mai engan tlan zelanga lai kong poi te kho maya san mari chho motor pati in pelna chu adit tlang pura hadin pel thai kok po kha ni lem lo engan tlan zelang zam thlat hui man kho mai ani two wheeler tam tak poi hetlai mi poi man ho over ni ve thau ka ring chen chu waro chu double overtake em sun ti ve bik lo hetlai po pai ko lam pat thla ong hetlai ka ding lama kong chho lut tu ultra pro max hi hetlai a po hian ka lat lan mi lo a rung khat chu tlan ve ngai ni koi lai nge han po do ne ro shelo vibe kon kan thleng thla kan hi in thak khom le zuai ang bidang local te kun han kian wa ai su do mi bike kha bek le do ni mo
mi giải ngay tế tế khan hẳn tlan đi là hiền vai bộ còn cần khen khá đi heta po lo jam muk to nei traffic jam peak hour an ti hun live khan ni to liệp thầy tầm khóc này liệp thầy mà ai zol khóc quỳ xuống xuống liệp thầy liệp rất tiếng veo khan ni lan sẽ lang cái lan nó lắm phong tu ra cái pit lá đấy anh lan pel sát sẽ phần bộ cọc lâu nhỉ anh đi đâu là mặt lan để đây làm anh hiện 7 day lang làm anh hiện cần hell để mấy nghe hiện 7 day lang làm phần số đó đi lan số sẽ lang á các man bus lâu lan lệ man lâu mấy hắn mò là bên buông trang cái lan lệ mấy niệm chú yang anh đi xuống lan sẽ lang lại về thì tuần hoa sen sylvia sẽ càng cẩn lại xuống đi em tâm thầy khóc mấy lại bỏ về lần thiền anh em bảo hostel kan om live vel phei kan chua le kan khan hetlai kan thleng thlapan zung zel ani tlai bor vel te zulung hi ti leng ve shim kum khat tal tap kan tal ve na deuh kha ni ya basket katlan na lampang tura latlan ni ki poi lo we vei lampang ka vei lampang ami kha khu khutlaya kong ma khu chon pui po phei na kha dia chung lama tang po hian chon pui a po phei thei tho bok kong pathin po phei na omani chu ama ro chu chon pui lama kan tlan thri lawang ti hian 7 day tlanga kan tlan chho do ni nghe lung te po leng a lo bale kun ma kan lo tal na kan lo tal sep na thin ho kha kan phong về đấy nghe bas het kat lan lo na lampang turat lan ta lo mai ama ro chu karin min tlan khalle ta lo mai kar hi zui chho le mai ang lại về tới hi tuần mai chúng cần tâm thấy anh lung lên thác khóc mấy tiếng lại về hẳn cần hi xuân chuyện à anh lâu tal về sếp tổ nó xin khá đi á lung tập bộ lên rồi hết lại building cái tiếng lâm bằng ami hi hostel cái nôm nó xin khá đi á Saint Sylvia's tu nên xuân này xuân thật tôi cái gì á ta vai còn lắm à mà cho hết lại bor vel te ni china ka soi tuang khan put lai mi a thlang lam panga mi te kan tal tam na thin kha ni nuam ve thei khop mai yan ding lam panga kan tlan thlanga zo tlang lam kan pan thlang hết lại kong hi checker tai lang chi kha ni ke ju tiang hi ka tlan tri deuh tlat ta kan tol phetang ti ka hlawa nal mel hi ka tia an nal lo po ni se ka en hian a nal mel hi ka ti ke atlan nuam hi ka ti vak te chiam lo ka thla buang lo tiang deuh kha ni kung zaw mem lo bok ne an tlan vak kha kan tol vakang ti ka hlau tlat zel an tlan thla zelang lai bor vel te ke kan kal da thin te ngày hôm truyền khóc này cũng phát chua đến lại borvel 7 day lang thì borvel tay su cần tuol chạy về nó khá đi vào lung hi leng về sim lung hi ti leng về sim tiếng Atlant là dễ lắm á dấu lang một tháng lại quart cú zel me boca
tlan chak deuh phei chu an ri ok zel mai ni khat lai vel phei ka chuma zo tlang thleng thata indicator galo signal light galo pelo khata khan angkal na lampang tura hi signal light thata ka pek te hi kan vain nei chit angrang ve kanin ha khom le bek ta kan tlan tum na lampang hi signal light manga mumal taka kan pek thin hianin midang te tan har satna kan siam lo thin boka keima ni tan ngai po ngai ngam taka han tlan pup pakha anwam ve thin ani mar house peng ani hetlai hi an thleng thlale der mai as lai pon lo lai le mup to mai ama chuan hetlai kong hi zim thai khopa tun tuan chuan hei e sarkar malak na tenia tikhadat zau ta maya dan pon wa putlai mi khu zotlang ko shanania anni po em biakin ni hei an thiat dona thiat tana ta zo huai lamma changan ron tin chho mup maya biakin pui tak tur ania tain ma biaki kauleng nge fai ma biak ko zo hi zan chak to ka tlan hi ngai thina hetlai ri chho vu zel mai to thina ni tla hi mandir kon kan thleng le ta ta trắng chang le kon kan pan thlang zotlang court salvation biakin hetlai mun hi nia anni po hi parking hin nei thalo ve kho mai amun lai te hi chun wa phian ani biakin an nei tha abi cheng te po an chang ka khom biau in ka ria fel rom bok ani yan kan thang lok khu chamur ko ani le ta kan thleng thle don ta chamur ko khu tai khu lo lang le to vu mai hetlai hi he building hi LM computer institution khania kallama kon sei to khan computer zirna ania amun hi wall awa acham kang boka zirlai de thiam na tak tak pek hian tum ber thin ania chuban chu computer in zir tu ni chuanin LM computer institution a hianin lo zir ve ngei turin kan han som cheu ni hian kan veng lampanga ka tlan chho le ta hetlai bokor veli chu la sorbol khop mai kal lama ka soi to khang khi lama chuan ko man ron siam thla to hetlai vel hi la sorbol dewa lo la thleng thla lowa hetlai te lei noi an hai khona lei akha tum hlom hei yan ron siam thla zelang yang kan veng lam pan chho le ta ni tlai hi chho lai an kat niam kha soi kha nia kha azal zai to mai ma chuna chho ul deuh neka motorin to loi vel kha chuanin poi thla khau ve thin ani ingan tlan chho zelanga hetlai te pola phut dup mai an la khoi don ani heng te po hai khoka then an hai khoka hetlai po heti lama tang chuan zal zai to mai ama ka chuan tiang kan tlana kan chho le ewa en khan kong kha rual rem lo ani tunan chuan zal zai mai hei hetlai kal lama kan tlan to na kha nia thlai te po zal zai to mai ani an siam zo hunan chuan an nuam don hi ni tok an nuam don mam chho pur mai don ani tuan hei hetlai veilam panga tlan na hi ama chun tiang kan lut phai kek kek thina tunan chuan hei ti hian an rulla kul chhowa azia khop mai balu kek kek ngai lo khanin te khan zal dewin lut thei to don ani
thleng chho le chu ni der mai ka vei lama mi hi ka ding lama mi hi luamol thlan mual hlui ania hetlai building hi ATM tia kan hriat lar mai kha ni an kan in ka thleng chho le ta vei lama han tlan phei le zeu anga Pagal don. Pagal kaltir. At han dia sin ai so. Ya, chabe reu ze,